Thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek u le. Tun tumah chuan United in Benjamin Sesko an seng luh chungchang hi in dah lang dawn ang aw. Breaking news te pawh a ni thei ang a. United team hian RB Leipzig atangin Slovenia international striker tha zet mai Benjamin Sesko chu an seng luh tak thu an puang a. A man atan hian pau million 73.7 an sen thu puangin hun rei tak daih an hnena cham tura contract an ziahpui thu an sawi. United team hian tlarhma lamah ti hian Matheus Cunha, Bryan Mbeumo leh Benjamin Sesko te an chhawr thei dawn ta a ni. Kum 22 mi Benjamin Sesko hi kan hriat tlan theuh ang khanin United team hian seng luh tumin theitawp a hma tangin an lo chhuah tawh a, indawrna a kal tluang thei lawk lova, amaherawh chu a tawpah chuan seng luh tum ta na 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 chu an seng lut fel thei ta a ni. Benjamin Sesko hi season liam ta pawh khan RB Leipzig tan a che tha khawp mai a, season liam ta ah khan innelna hrang hrangah Tum 45 inlanin goal 21 a khung a, midang goal khung tur siamsak tum ruk a nei thei bawk. A hma leh season-ah pawh a che tha khawp mai a, RB Leipzig tan a che that em vang khan duhtu pawh a ngah hle a nih kha. Leipzig tan hian kum 2023 24 season-ah khan goal 18 a khung tling thei a, season liam ta khan a che tha fe zawk tin a nih chu. Hemi season ah hian a che tha tem avang khan duhtu pawh a ngah khawp mai a, RB Leipzig hi a chhuahsan ngei te pawh a rinawm hman a nih kha. English Premier League club lian mai bakah Europe-a club lian te chuan seng luh tumin nasa takin an hel a, mahse RB Leipzig tan khel zui zel turin thutlukna a siam a, season liam ta a zawh hnuah erawh a duhthlanna zah sakin RB Leipzig lam hian a chhuah an phal sak a, Club khelna tur a zan fe hnuah a duh ang club chu a hmu ta a, United team hian an seng lut ta a ni. United team a zawm hma hian Sesko hian duhtu eng emaw zat a nei a, Liverpool mai bakah Newcastle United nen te pawh sawi zawm an ni hman a, Newcastle United nen khan thuk takin sawi zawm an ni hman bawk. Amaherawh chu media thenkhat ten UEFA Champions League khel tur club hi a zawm dawn ni te pawhin an tar lang a, mahse, club huhang nei lian leh history nei tha zawk United team hi a thlang ta zawk a ni. Hemi chungchangah hian an zawhna pawh Sesko hian chhangin transfer kawngka a inhawn tirh khan United team in min duh tih ka hriat khan ka lawm hle a, club dang kha chu ka melh tawh lo hrim hrim a ni. Club dang nena sawi zawm ka nih te kha chu thuleng rumours kan han tih ang chi mai mai a ni a, ka bengkhawn lem lova, ka duh ber ka zawm thei hi ka lawm hle a ni tiin a sawi. Slovenia international striker fit ruk leh inches nga zeta sang kum 22 upa Benjamin Sesko hi kum 23 May ni 31 khan Slovenia rama Degese hmunah a lo piang a, a football zinkawng hi kum 2010 atang khan zawh tanin Redese an khawtlap team tan a inlan tan a, youth career a bul tanna tin a nih chu. Hemi hnu hian Radar team chuan kum 2013 khan a theihna hmuin an seng lut a, he club tan hian a khel rei lutuk lova, a season leh pekah amah chher lian tu Redese lamah hian a kir leh a ni. Kum 2016 Crisco team tan a inlan leh a, he youth team tan hian kum 2018 thleng khelin kum 2018 Domzele chuan an seng lut leh a, hetah hi chuan a nih tur ang tak a ni chho tan tawh a, a theihna pawh hmuhin kum 2019 khan Red Bull Salzburg lam chuan an seng lut a, Red Bull Salzburg kan tih hian Austrian Bundesliga club kha an ni a, Austrian Bundesliga lamah chuan roreltu te pawh kan ti thei ang. Red Bull team tan hian tum 79 inlan hmanin goal 29 a khung hman a, midang goal khung tur siamsak tum 11 a nei hman bawk, che chhe lem lo ang reng tak a ni. Hei mai bakah hian hei mai bakah hian Red Bull team hi Austrian Bundesliga no mawi pathum a chawipui hman a, Austrian Cup tum khat a chawipui hman bawk. A che that em avang hian duhtu pawh heng hun lai hian a nei tam khawp mai a. English Premier League club te Europa club lian tam tak ten an hel rawn tawh a. Amaherawh chu inzir chhunzawm zel tuin kum 2019 khan Austrian football club FC Leifing lam chuan an seng lut a, he team tan hian tum 24 inlan hmanin goal 22 a khung leh a, tum ruk midang goal khung tur siam sak a nei bawk. Loan hian he club tan hian kum 2021 thleng khan a khel a, che chhe lem lo tak a ni. Red Bull Salzburg-a a kir leh hnuah hian a che chhe lo khawp mai a, a che that em avang hian duhtu pawh an ngah chho hle a ni. Red Bull lam hian an chelh zui thei dawn lo tih an inhria a, amaherawh chu an thawhpui tho. German Bundesliga club RB Leipzig lamah kum 2023 July ni khat khan an kal tir a, Euro maktaduai 24 chauhin RB Leipzig hian ani hi an seng lut a ni. Kum nga daih contract an ziah pui bawk. RB Leipzig tan hian a season hmasa berah a che tha nghal khawp mai a, hemi vang hian amah duhtute pawn an melh tai nasa chho zel mai a. Leipzig lam hian season liam ta pawh khan an chelh zui thei loh tep tawh a, mahse, Sesko hian he club tana khel zui zel tur hian thutlukna a siam ta zawk a ni. RB Leipzig team tan tum 87 inlan tawhin goal 39 a khung tling tawh a, midang goal khung tur siam sak tum riat a nei tawh bawk. Hei mai bakah hian RB Leipzig hi DFL Super Cup-ah season liam ta khan a champion pui thei a, transfer kawngka a rawn inhawn leh meuh chuan Leipzig lam hian an chelh zui thei ta lo va, duhtu a ngah em karah hian United team hi beisei loh takin a vanei berah an tang ta a, hun rei tak daih contract ziah puiin a manah pawh pound million 73.7 an seng ta a ni. Benjamin Sesko hi an ram team tan pawh hian a che chhe lo khawp mai a, Slovenia ram tan hian senior team dang kum 2021 atang khan a inlan tan a, tum 41 inlan tawhin goal 16 a khung tling tawh a ni. Mimal chawimawina lamah hian han lut ve leh ta ila, Slovenia rama football thiam berah tum khat kum 2022 khan thlan a lo ni tawh a, Slovenia Youth Footballer of the Year-ah tum thum thlan a lo ni tawh bawk. United team tan chuan a ni an seng lut hi thil lawmawm tak a ni ngei tih a chiang a, season liam ta khan tlar hma lamah goal khung khawl an nei lova, chu chu an buaina lian ber a ni bawk. Transfer kawngka inhawng mekah Mbeumo, Benjamin Sesko mai bakah Matheus Cunha te an seng lut thei ta a, an ni seng lut tur hian pound million 200 chuang fe an seng a ni. Thil mak ve dangdai ve deuh chu Sesko hian United team hi zawm a duh tih a sawi hi thil tak tak a ni tih a chiang a, chumi ti chiangtu chu kan lo tarlan tawh ang khanin a hlawh hi a ti hniam duai mai a. RB Leipzig tana a khelh lai hian kar khatah nuai hnih leh sing hnih vel a hlawh a, United team ah erawh nuai khat leh sing ruk chauh a hlawh dawn a, a hlawh hi a ti hniam duai tin a nih chu. United team hi a hma tanga zawm a chak a nih thu a lo sawi tawh hi. Hei hian a ti der lo tih a ti chiang hle a ni. Chuti rualin a khelh that dan a zir leh UEFA Champions League he team a qualify pui chuan a hlawh hi engemaw zatin a pung chho dawr thei dawn bawk a ni. Awle khati chin ha tun tum atan ni leh mai se thlirtute channel min ngaihhlut sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lama han tan min han lakpui zel ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.